Mana Friday hlirtute in zavaiin ka Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek u le. Tun huna Pathian thu ka rawn puan chhuah tur chu thinlung ven that dan tur, kan thinlung kan ven dan tur tih chungchang a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Thufingte bungli chang 23 na. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a, kan sawi nawn leng e. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a, a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. A tanpuina dilin Pathian nung hmaah i lo kun ang. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i thatna leh i malsawmna kan keimahni Lalpa min enkawlna leh Hallelujah Amen kan chunga Lalpa phu loh duhsakna leh i thatna i khawngaihna min hmuhtir zawng zawng avang hian i hnenah lawmthu kan lo hrilh che a. Lalpa tun hunah hianin nangman kan keimahnia i duh chu Lalpa Nangmah hnena kan rawn inpum pek a, Lalpa kan rilru ngaihtuahna te i hnena kan rawn dah hi i duh a ni. Chumi tana pawimawh em em chu kan thinlung, kan rilru ngaihtuahna nangmah thu anga kan ven that hi a ni a. Tun hunah pawh hianin hei kan thinlung ven that dan tur i thu chuan kan thinlung veng tha turin min ti a, chu kan tih theih dan tur nangmah thu atanga mi lo kawhhmuh hmangin i thu ka rawn puang chhuak dawn a ni a. A sawitu leh a ngaithlatute zawng zawng chungah hian Finna leh hriatthiam theihna thlarau chu rawn thlentir zel ang che. Chu chu ka Lalpa Isua Krista hmingin lawm thusawi chungin ka lo dil e. Amen. Awle, thinlung ven that, thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh tiin Pathian thu kan hmu a. Engtinge kan thinlung kan ven that ang? Enge a awmzia kan tih chuan hmelma pa ina kan nuna hna a lo thawh tum dan kan lo hmuh thiam a, kan lo thlir thiam. A hnathawh dan kan lo thlir thiam, kan lo zir theihna tur atan thinlung ven that hi a pawimawh em em a. Chumi chu thinlung ven thatina a rawn sawi tum ber pawh a ni a. A hmasa a pawimawh ka tih chu kan thinlung hian kawngkhar a nei a ni. I thinlung kawngkhara i luh tir apiang te chuan i rilru ngaihtuahna a lo luah ang a. Engtinge a thu chuan a sawi kha? A suang tuah ang chiah zelin ni mihring chu awm ni a tia. I thinlunga i i suangtuahna ang, i thinlunga awm ang apiang kha i lo nun chhuahpui tur, i nihna tur, i nunpui tur a nih avang hian kan thinlung kawngkhara kan luhtir hi a pawimawh. Eng thil te nge kan thinlung kawngkharah kan luhtir tih hi kan ngaihtuah a, kan enge Pathian Thlarau Thianghlim tanpuina a kan chhui chhuah pawi pawimawh hle eng ka hria a, kan thinlung kawngkhar chu eng dang mah ni lovin kan hriatna panga te hi a ni. Kan hriatna panga chu kan mit, kan beng, kan hnar, kan lei maw, thil kan feel theihna, thil kan hriat theihna, heng panga kal tlanga kan lak luh te hi kan thinlungah a lo lut thin a. I hriatna panga Kan hriatna panga te hi kan thinlung kawngkhar a ni tih hi a hmasain ka rawn sawi fiah duh a. I hriatna panga kal tlanga i lak luh nasat apiang hi i thinlungah a lut ang a, i thinlungah a inkhawl khawm ang a, i thinlunga inkhawl khawm dan ang apiang chuan i lo nung chhuak dawn nih chu. A nih leh enge kan hriatna panga hmanga Sualina hmanrua lo hman theih dan kan tih chuan i thil en duh zawng te, i thil ngaihthlak duh zawng te, i i ka i lak luh duh zawng te, hei feeling kan tih a sap tawng chuan feeling kan an ti thin a, chumi awmzia chu ah entir nan entirna tha tak pakhat ka rawn pek duh chu ngaihzawng chungchang ah nia, ngaihzawng kan nei a hei star te kan lo nei thin a, kan star te kha mi lo duh ve deuh a ni emaw kan star te nena Kan lo inngaizawng dawn ta ila, kan inbiak chan tirh te, kan nih hnuah te, kan duh em em te nena kan inbiak hian nuam tih veng vengna thil, hei a sap tawng chuan feeling an ti thin a, rawn sawi fiah thiam, rawn sawi fiah dan hi ka thiam chiah lo a, feeling tih hi Mizo tawng hian dictionary te kan en a, duh angin a rawn enge a tum tak hi a rawn sawi fiah tawk loin ka hria a, nuam kan tih theihna te, na kan hriat theihna te, heng te hi kan hriatna panga na panga. Panga te zinga mi chu lo ni nih chu. Chuan i en i en te, i ngaihthlak i ngaihthlak te chung i thil feel nuam i tih zawng hmanga i taksa i lak luh nasat apiang te kha maw i thinlungah a lut dawn nih chu. I thinlunga lut ang apiang khan i lo nung chhuak dawn sia. Chuvang chuan hei kan hriat atan a van pawimawh em? Kan hriatna panga te hi kan ven that a van pawimawh tak em? I thinlung, i thinlung veng tha turin Pathian thu chuan a hrilh che a, chu i thinlung i ven that dan tur kawng pawimawh em em mai chu i hriatna panga i ven that atang hian a nih chu. Chuvang chuan hawh u, kan thil en tur, kan thil ngaihthlak tur, kan thil sawi tur, kan ka kan lak luh tur, kan thil enge nuam tih zawng te i thlang fimkhur ang u. Setana nasa taka tuna min beihna chu maw mi tam tak ringtute, ringtu kher lo pawh khawvel lama tlan te pawh beihna chu heng an hriatna panga hmang hian an thinlung hi a neihsak tlat a nih chu. Nang pawh i hriatna panga te hi Pathian duhdahna i kaisuai lo a nih chuan heng i hriatna panga i mit, i beng, i ka maw kha thil i feel theihna i hnar te pawh nia nge heng hriatna panga a i lak luh te hian i thinlungah bu enge bu a zuk khuar anga hmun a zuk chang dawn si a chuvang chu a hawh u kan hriatna panga te hi i veng chang u tiin a hmasa bera kan thinlung kan ven theih dan tur atan ka rawn sawi duh a. Chuan kan thinlunga awm hi kan fiahna tur atana pawimawh ka tih em em chu engtin nge Mathaia bung 12 chang 34 ah khan kan hmuh kha ti hian Pathian thu chuan a lo sawi a ni. Thinlunga khat liam chu ka in a sawi thin asin. Thinlunga khat liam chu ka in a sawi thin asin. I thinlunga awm kha i hriat fiah duh chuan maw enge i sawi thin kha lo inngaihtuah rawh. Maw mi tam tak Mi i titi pui i titi pui a tawpah mi relna, mi itsikna, mi huatna, ah mi ei lohna an rawn sawi an rawn sawi anih chuan maw mi chanchin chhia sawi peih em em tute hi enge an thinlunga awm kan tih chuan an thinlungah huatna, elrelna, itsikna leh khakna a awm tihna a ni mai. A bak dang a awm lo. I ka ina i sawi hnem ber, i ka atanga chhuak hnem ber kha maw i thinlunga awm a ni tih hi lo hria ang che. Lockdown war deuh lai kha mi lockdown runpui sipuina min rawn nuai tak tak laia lockdown lai khan ka nu thian, ka nu hian thian tam tak a nei a, a tu nge a nih chu a nge a lo hre kher lo anga a ni pawn A thiante zinga mi pakhat hi rawn leng lut hlawl a nih chu chuan E, hei meuh rawn leng chu a pawimawh hle niang maw ka lo tia, enge rawn len chhan niang le ka tia. A tawpah a nu, ka nu nena ka nu bula a thil sawi kha ka ngaithla ta a nih chu chuan ka nu bulah hian thil i sawi char char a chuan a thenawm nu a ei loh zia, a ngei zia maw a thenawm nu a mil loh zia hi a sawi char char a chuan a tawpah hian A sawi zo ta maw tia a haw ta daih nih chu ka ngaihtuah. Sipui hlauhawm karah lockdown duty zawng zawng pal tlangin mi rel turin a rawn leng a nia ka tia ka nuih hi za zawk khawp mai a. Khang te kha enge a thinlung a awm kan tih chuan a thinlungah khakna leh huahna a awm tihna a ni mai. Mi hi maw nangmah pawh lo infiah la, mi pawh lo fiah la, an ka an sawi chhuah nasat ber hi an thinlung a awm tihna a ni mai. Chutiang chiah chuan mi kan titi pui a, a tawpah kan titi kan titi a, thil hrang hrang kan sawi a, a tawp a, Pathian thatna, Pathian hmangaihna anmahni kal tlanga kan hriat chuan maw Pathian thatna te, enge Pathian fel zia te a tawpah an rawn sawi an rawn sawi chuan an thinlungah khan Pathian thu, Pathianin a awmpui tihna a ni mai. Chuvang chuan mi hi an thusawi hi ka lo chik thin nih chu. Thil ho mai mai sawi thin chu an thinlungah Pathian thu lampang a awm vak lo tihna a ni mai. Chuanin chuti ang chiah chuan Pathian thatna sawi nasat mite bula awm hi van nuam tak em hi ka ti a. An thinlunga Pathian thu a awm nasat avang khan an ka ah chuan thinlunga khat liam chu an ka a rawn chhuak a. Pathian chu an sawi reng bik pawh ni chuang lo mahse kan titi kan titi a tawpah chuan anmahni thusawi atang hian Pathian an dah pawimawh zia, Pathian an ngaihhlut zia, Pathian an dah hmasak zia, Pathian hi enge a hmasa bera an dah zia hi a rawn hriat theih leh thin a nih chu. Chutiang ang chu nih i tum ve ang u, nang pawh enge i ka atanga chhuak hnem ber tih kha lo inzawt la maw? Kha kha i thinlunga awm chu ni mai. Khawvel thil i sawi nasat lutuk chuan tunlaina politics inkhel, boxing maw thil hrang hrang. Tiang te kha chu sawi hun te pawh awm ang, mahse i sawi tui ber, i sawi zin ber kha i thinlung a awm nasa ber, i thinlung luah ber tu ni tih lo hria la, chuvang chuan Pathian nge khawvel thilin i thinlung luah tih kha i tawngka chhuak, i sawi duh zawng atang khan lo infiah ve ang che tih kha ka ngai pawimawh khawp a, kha kha ka rawn zep tel duh a, a suang tuah ang chiah zelin a ni mihring chu a awm ni tiin Pathian thu kan hmu a, kan suang tuah ang zela kan awm dawn chuan Kan suangtuah ang zela kan nun thin avang hian enge kan suangtuah thin kan tih chuan heng kan hriatna panga kan en kan en, kan ngaihthlak kan ngaihthlak, kan lak luh kan lak luh te hian kan thinlung a luah a, chung chuan a ni kan nun kai hruai thin. Chuvang chuan kan hriatna panga hi kan ven fimkhur a van pawimawh tak em. Pathian chakna ringin heng kan hriatna panga te kal tlang hian Pathian duhzawng chauh kan la lutin Kan taksa ah, keimahni ah, kan thinlung ah hian kan seng lut thei ni tih hi kan hriat thar a van pawimawh tak em. A zeuh zeuh a thinlung hi veng tha turin Pathian chuan min ti lo va, taima taka kan thinlung hi veng tha turin min ti zawk a nih chu. I thinlung hi maw taima taka i ven that angai, zeuh zeuh a i thinlung i hriat chhuah chang chang a veng tha turin ni lo va, Pathian thu hmanga i thinlung hi nasa taka taima taka i ven that a ngai a ni. Pathian hianin kan thinlung hi ama hnen chauha tlei zo tur, ama hnen chauha hlim thei tura a siam a nih vang hian maw hei kan hriat van pawimawh em? Kan thinlung hi kan duh a duh dana kan veng tha a nih chuan ama min siam chhan kan thinlung hi a hnen chauha tlei zo tur, ama hnen chauha hlim zo tura a siam a nih vang hian maw I thinlung i ven that chuan, i thinlung hi a thu anga i ven that chuanin Pathianin a milo siam chhan maw at kan thinlung amah nena leng dun, amah nena inzawmna nun kha i lo nei anga nun duhawm em em hi i lo chan phah dawn nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Veng tha rawh a ti a, thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh a ti a, veng tha rawh a tih kha keimahni a ni nih chu. Maw? Keimahni ngei hian kan thinlung hi veng tha tur kan lo ni nih chu. Chuan thuthlung thar vate kan van neih em em na chu a thu in kan thinlung ven that dan tur mi lo kawh hmuh ta nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Philippi bungli chang ruk atanga chang sarih ah chuan ti hian kan hmu a, aw ka rawn kan rawn chhiar ang a, Philippi bungli chang ruk atanga chang sarihna. Engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu sil tel zelin in duhna te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Tichuan, Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh in ngaihtuahna te chu Krista Isua ah a ven sak ang che u. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh min tia, kan thinlung kan ven that theih dan tur chu engtin maw? Engkimah tawngtai leh dilin chu Lalpa hnena kan han tawngtai a, Bible chhia leh tawngtaina kan neih kal tlang khan kan thinlung hi kan lo veng tha leh thei dawn a ni chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A hmasa a ka rawn sawi kha enge kha kan hriatna panga, kan mit beng hnar leika, kut leh ke kan ven fimkhur chuan kan thinlung kan veng tha thei dawn a ni tih ka rawn sawi a. A pahnihna chuan Bible chhia leh tawngtai hmang hi a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Thlarau Thianghlim hi maw Bible chhia leh i tawngtaina i neih pah khan i thinlung ven sak tur che in, i thinlung rawn venpui tur che che in lo dil la, Thlarau Thianghlim hian a rawn tanpui zel dawn che a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Bible chhia leh tawngtai te a thu sermon kan ngaihthlak nasat hmang hian kan thinlung hi venin a awm thin. Mak deuh chu niminah kan tawngtai a, Ka tawngtai lai hian, Lalpa, i duh loh zawnga nun hi ka van duh lo tak em? Hei, tunah class ka lo bang a, i duh zawnga nung turin min tanpui rawh tih hian ka tawngtai a. Chutah tak chuan ka thinlungah hian Pathianin kum ruk liam ta a, ka hria, ka thianpa, hei tawngmawi, tawngmawi lo ni lo se, thusawi thiam lo ve tak hi nia, sharing hi A sawi bah ve nuai nih chu tikhan a sawi ve nuai a, ka la hre reng a, kum ruk liam ta vel a nia. A thusawi pakhat kha maw a mak zia chu ka rilruah hian a a rawn hei ka ngaihtuah chhuak zo tawh lo hrim hrim mahse ka tawngtai lai khan kha a thusawi kha a tharin ka thinlungah Pathianin a rawn ti nung a, kha hun taka ka mamawhah khan a lo chaw a, a lo chan phah ta nih chu. Chu Bible chhiar leh tawngtai kan neih te hian maw a tir chuan kan hrethiam rih lo ni maithei. Sermon kan ngaihthlak te pawh a a tir chuan kan lo nunpui nghal thei lo pawh ni maithei. Mahse, Pathian thu hi maw kan lak luh nasat ve hrim hrim hian Bible pawh kan chhiar tam ve hrim hrim, sermon pawh kan ngaihthlak nasat ve hrim hrim hian maw a chul hunah Pathianin khang kan thinlunga a thu kan lo khawl khawm te kha a rawn phawrh chhuak ang a, chumi hmang chuan kan thinlung hi ven thatin a lo awm dawn nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, Pathian hi van tha tak em tiraw? Engah mah mang ang suh, engkimah tawngtai leh dilin, lawmthu sil tel zelin, in duhna te chu Pathian hnenah hriattirin awm zawk rawh se. Tichuan Pathian thlamuana rilru reng a hriat sel loh khan in thinlung ngaihtuahna te chu Krista Isua a vensak ang che u a ti a. Mang, kan thinlung hi mang anna lak atang, thlaphanna lak atang, hlauhna lak atang, ralchitna lak atanga kan thinlung kan lo ven theih dan tur chu engtin maw? Chawngchaina hmangin ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chawngchai hi hawh u, kan ralthuam tha ber a ni. Ringtute kan chakna hnar a ni. Kan thlarau chaw pawimawh ber chu fianriala chawngchai, Bible chhiar nei a ni, neih hi ni tih kan hriat thar avan pawimawh tak em. I thinlung ven that i duh chuan nangmah maiin, nangmah chakna maiin i thinlung i veng tha zo lo. Chuvang chuan i ven that theih dan tha ber chu tawngtaia Isua ke bula i tluk luh a, Bible chhiar leh tawngtai i neih kal tlang hian i thinlung chu Lalpan Krista Isua chu a lo ven sak dawn che a ni chu Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Thlarah Bible chhiar leh tawngtai tawngtaia Pathian dawr hi maw i tih zeuh zeuh chauh chuan Nitin uluk taka, regular taka Pathian nena inpawlna hi i nei lo a nih chuan maw? Chawngchai leh Bible chhiar ti zeuh zeuh tute hi chu maw sual pawh hi an hneh zeuh zeuh thin a nih chu. Chutiang chiah chuan Bible chhiar leh chawngchai nitina ngai pawimawh a, Thlarau Thianghlim sawmna ngai pawimawh mite chuan Sual hi anmahni chakna ni lovin, anmahni theihna ni lovin, Bible chhiar leh tawngtai an neih kal tang khan Thlarau Thianghlim tanpuina in sual hi an hneh zel thin a nih chu. Haw u, sual hi hneh zeuh zeuh lo ila, sual hi hneh reng turin, kan thinlung hi veng tha reng turin fianriala Lalpa nena inpawlna nung neih hi i ngai pawimawh zel ang u. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuan engtinge kha thinlung ven that dan tur Philippi Bunglia rawn sawi kha? Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu sil tel zelin a rawn ti kher a nih chu. Hei hi hria ang u, kan thinlung ven thatna tur atana Pathian thu ngeina min kawh hmuh chu lawmthu sawi hi a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. I tun huna Pathian malsawmna leh that zia ngaihtuah nasa chunga Pathian nena lawmthu sawi nasa mi nih chuan maw I hma lam hunah hian lawm chu sawi belhna tur hi i nei zel ang. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. I hun kal tawh a Lalpa i chunga a that zia te, Lalpan a lo enkawl tawhna che te, Lalpan i nuna malsawmna leh a thatna a lo lantir tawh nasat zia i ngaihtuah chhuak a, i hun kal tawh a lo hruaina te i inngaihtuah chhuak a, khata Pathian nena lawm chu sawi nasa mi nih chuan maw I hun lo la awm leh zel turah pawh hian Pathian hian lawmna tur thil, Hallelujah, lawm zelna tur thinlung hi a lo neih tir zel ang che. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Lawm, lawm tlat tute hian maw lawm chu sawi belhna tur hi an lo ngah zel a ni. Chuvang chuan lawmthu kan hrilhna hi Pathianin kan thinlung ven thatna tur atana kawng pawimawh tak min lo kawhhmuh chu ni tih hriain lawmthu hrilh hi i uar zel ang u. Tunlai phei chu kan tawngtai hian ka ngaihtuah kan tawngtai dawn thin, thil kan dil dawn thin mahse e thil dil loh tur ka tihna lampang a ni lo ania, a thu ngeiin kan mamawh te tha nia kan hriat te chu dil turin min ti a mahse ka tawngtai tam zawkah hian Pathian fakna leh a hnena lawm chu sawina bak hi a chhuak hlei thei lo ni chu tunlai chu a chhan chu e tukinah pawh ka ngaihtuah hei ka intihfai lai khan class kal tur ka intihfai lai khan ka Thiante, aw vawiin class ah zawk ka ngaihtuah zawk a ni, class kan awm lai khan ka ngaihtuah, ka thiannu pakhat hianin kar hmasa khan kawr summer jacket nalh deuh hi class a kan awm lai hian mi rawn present ringawt a nih chu ka ka bula thu hian mak hi ka ti lutuk a, ka lawm bawk sia a chungah khan ka lawm tak zet a nih chu, chuan ani kawr min pek kha a hlu tak zet a, lawm pawh ka lawm a ni. Chutih rualin ka ngaihtuah a, Pathianina a thlawna nitina min pek nasat zia hi ka thiannuin kawr lum min pek avang, summer jacket min pek avang khan ka lawm em em a, a bulah pawh lawmthu hi ka sawi cham chi a nih chu. Theihtawpin a chungah pawh lawmthu ka sawi a, ka thinlung tak hian a chungah pawh ka lawm a nih chu. Mahse ka ngaihtuah a, nitin zingah kan tho thei ringawt te, ka mit ka meng leh thei ringawt te, ka kal thei leh ringawt te, maw lehkha ka zir thei te, Bible ka chhiar leh thei te, ah bike ka khalh chhung zawnga Pathian min venna te a thlawn hian Lalpa hian min van han man enge thil thlawn pek chhiar sen lo hi min lo van pe nasa tak em tih hi ka ngaihtuah a, e khai! Lawm zel tur ka lo ni. Maw Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Ka lawm, hei Pathian hnenah hianin tunlai chu ka ka sawi tawh ang khan tawngtai piangin lawmthu ka sawi ka ti chung chuan vawinia ka lo hriat thar chu e lawmthu hi ka sawi naah hianin lawmthu sawi belh zel a tur hi a lo van tam tak em tiin vawinia ka thil tawn ka thil ngaihtuah atang chuanin ka thinlungah Pathian thu lawmthu sawi pawimawh zia a rawn lang thar a nih chu. Lawmthu sawi ngai lo te hian hnehna nun an nei ngai lo. Lawmthu sawi ngai lo te hian chakna an nei ngai lo. Lawmthu sawi nasa lo te hian thinlung ven dan an thiam ngai lo. Hawh u, lawmthu sawina hi kan hmanraw tha em em, kan thinlung venna tur atana hmanraw tha a ni tih i hre thar zel ang u. Lawmna tur i hre lo nih chuan lo ngaihtuah teh. Thusiltu pakhat hi a thianpa hianin ti hian a rawn ti a ni. Kei chu a, Pathian hnenah pawh hian lawmthu sawi dan tur pawh hi ka hre lo, lawmthu sawina tur pawh hi ka hre lo ve a. Mi thenkhat chu malsawmna an dawng nasa em em a, kei chu a, lawmthu han sawi dan tur pawh ka hre lo a ti ni. Chu chuan chu thusiltu chuan heti hian a sawi ta a nih chu, E khai a, Pathianin i ke atang khan an en teh, ke zungpui a pe che a, ke zung u, ke zung lai, ke zung chal, ke zung te pe che a, ke a pe che a, i kal thei bawk a, khup te maw ti khan mit beng hnar ka a pe che a, khang a pek, a thil thlawn pek, sumin a lei theih loh a thil thlawn pek zawng zawng che ngaihtuah chungin han tawngtai tha leh teh a ti ta. Chu a thianpa chu va haw ta, an tawngtai dawn ta, lawmthu sawi dawn ta, a ke atang chuan a en ta a ni. A ke zungpui an ti che thei ringawt te kha an ngaihtuah chiang a, ke zungpui ti che thei lo tam tak an an awm a, he khai a lawmna tur hi van tam tak em a tia, a sawi chho zel a, a ke atang te hian a chho zel a, a awm a thleng a, a hei a awm bawr a thlen kha chuan maw chu pa chu a chap sawi sawi a, chumi ni atang chuan vuina nun a nei leh ngai ta lo nih chu. Hawh u, Setana hian kan nuna thil tum chu lawmna tur tam tak awm karah hian lawm lohna lai tur ho te hi min rawn hmuh lem len tir a, Lalpa kan lawmna hi min ruk sak a tum thin. Tiang kha ni ve lo ila, keini chuan engkimah lawmna tur hi zawng zel ila, lawmna tur hi maw kan zawn zel chuan lawmna tur hi a lo awm zel a nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Lawmna tur hre hnem apiang te hian Lawm, lawm chhan tur Lalpan a lo pek belh zel a ni tih kan hriat avan pawimawh tak em. Pathian hianin i thinlung venghim turin a ti che a, chung i venhimna tur atana kawng a kawhhmuh che chu i hriatna panga kha lo venghim tha la. I hriatna panga i thil en tur, i ngaihthlak tur, i sawi tur, i ka i lak luh tur, i kut leh ke hmanga i tih tur kha lo veng fimkhur zel la. Tin, Bible chhiar leh tawngtai nasa takin lo bei zel a, tin, lawmthu hrilhna kha kha i ngai pawimawh. Chu mite pali chu i ngai pawimawh nih chuan i thinlung hi i lo veng thei zel ang a, i thinlung veng turin Pathian pawn a lo pui zel ang a. Chuti nih chuan Krista a nun thuh ruk, lawmna nun, nun duhawm em em mai khawvelin a pek theih loh hlimna leh thlamuanna chu i lo chang ang a. I rilru ngaihtuahna pawh Krista, Krista awm, Krista thlamuanna rilru reng a hriat sen loh chuan a venhim sak zel dawn che ni. Nang leh kei hian kan thinlung engkim lo chhuahna, kan thinlung atang hianin kan nun dan maw a suang tawh ang chiah zelin ni mihring chu awm ni. I thinlunga awm ang apiang kha i nihna tur a ni. Chuvang chuan tuna thinlung ven that dan tur kawng ka rawn sawi te kha Pathian chakna ringin i zawm zel ang u. A thu Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.